Awle, vawiinah hian Baptisma zirlai pawl zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, thuzir kan chhunzawm leh dawn a. Amaherawh chu vawiin hi syllabus angin ennawnna ni a nih avangin thuzir pangngai kan nei lovanga Zirlai paruk ennawn tur kan nei a, zirlai pangana atanga sawmpakhatna inkar kha a ni a, tlemin a thui deuh hlek dawn a, chuvangin chipchiar lutukin kan ti lovang a, tin Bible chang te pawh kan zirlaiah khan tarlan a ni vek tawh a, chuvangin a hma angin zirlai angin chipchiar takin kan tarlang dawn lo va, chubakah thuvawn pawh hi kan ennawn dawn lo a ni. Zirlai tlangpui kha kan han ennawn thuak thuak dawn a ni. Zirlai pangana Ah hianin kan ṭan anga Setana chanchin kha kan zir a ni a, zirlai pangana ah hian Bible chang innghah nan Isaia bung 14 chang 12 aṭanga chang 17 thu kan hmang a, Setana chu tunge a nih tih khan kan zir a, chutah chuan Pathian kut chhuak a ni tih khan kan zir tlat mai a ni. Setana chu vantirhkoh pakhat kha a ni a, Lucifer-a zing lam fapa tihna a ni a, Lucifer-a chu vantirhkoh te zinga mi a ni a, marawh chu chapona leh Pathian tluka awm duhna avangin paihthlak a ni ta a, chu chu Diabola tih pawhin an lo sawi an sawi thin a, kan sawi thin a, chu chu Setana kan tih hi a ni ta a ni. Tichuan Setana hnathawh kha kawng nga thil panga in kan zir ta a, Chutah chuan hetiang hian kan zir dan a ni a, ngun takin lo ngaithla ta ila, Setana hnathawh te chu pakhatnaah chuan a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Petera lehkhathunah khan kan hmu a, bunga pakhatna bunga chang riatah a ei theih tur zawngin a phi ruai thin kan ti a. A pahnihnaah chuan buh lem tuh leh rinna dik lo tuh tih kha Setana hnathawh a ni bawk ta a ni. Hei Kohhran zingah te pawh kan hmu thin a, ringtute zingah te a buh tak leh buh lem kan to za a, heng zawng zawng hi Setana hnathawh a ni. A pathumnaah chuan ringlote rilru tih del tih a ni a, ringlote keini te pawh a ni a, ringlo kan nih chuan kan mit hi a var thei tlat lo mai a ni. Chumi chu Setana Setana hnathawh a ni. Chuan a palina chuan ringtute tihbuai a ti leh ta a. Setana hnathawh ngeiawm tak chu ringtute min tihbuai hi a ni a. Lal Isua Krista ring hlei thei lova min siam hi Setana chuan a tum a ni. Tichuan a pangana chuan ringtute tihboral a ti leh ta a. Min tihbuai mai ni lova min tihboral a tum a ni. Chatuan boralnaah min hruai a tum a, a thu anga awm a, Pathian atanga peng bo tur khan min thlem a, min bei thin a ni. Chung panga te chu Setana hnathawh kan zirlai te an ni. Setana hi tunge a nih tih leh a hnathawh kan zir atang khan Tuma'n zui atan kan duhin a rinawm lo ni ti rawh u. Zui tlak a ni lova, hawisana, kalsana, huat zawk tlak a ni tih kha zirlai pangana chuan min hrilh a ni. Tichuan zirlai paruknaah khan sual thu kan zir leh ta a, Setana chanchin kan zir zo chiah nih kha. Tichuan zirlai paruknaah chuan sual thu kan zir a, Rom bunga chang 12 thu leh chang 12 atanga 14 thu te Bungruk chang 20 atanga chang 23 thu te kha kan thuzir innghahna a ni a. Tichuanin sual chu mi zawng zawng a rawn fan chhuak ta a, sual chuan tichuanin sual lo mihring kha kan lo awm ta lo reng reng a, chu sual chuan mihring nunna a ti chhia a, thihna hial kha a lo thlen ta a ni. Chu suala chu enge a nih, engtin nge Bible in a sawi tih kha kawng li in kan lo zir leh ta a, Chungte chu ngun takin lo ngaithla leh ta ila. A pakhatnaah chuan Bible ina sual a sawi dana chu tum thelh a ti ta a ni. Mihringte hi Pathian anpui a siam, a duhzawng a awm leh amah nena cheng ho tura, amah nena inpawl fo tura Pathian ina a siam a dinte kan ni a. Mahse, sual avang chuan, Setana bumna avang chuan mihringte kan Kan nih tur ang ni lovin sual thuhnuaiah kan lo awm ta tlat mai a ni. Chumi a tum a chu Pathianin a din a tum, mihringtea a tum a kha keini hian kan lo thelh ta a, chu chu sual a ni a ti a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan thuneitu dik tak laka helna a ti leh ta a. Pathian kha kan chunga thuneitu dik tak zawk a chu nia Satan a ni lovin amaherawh chu mihringte hi kan lo hel thin a ni. A pathumnaah chuan Bible-in a sual a sawi dan a nih kha kan zir. Pathumnaah chuan Pathian duhzawng hnawlna leh tlukna a ti. A dik hle ang ti rawh u. Pathian duhzawng kan hre thin. Hei hi thil tha tih tur a ni tih hi kan hre thin a, mahse kan hnawl leh thin a, kan ti lo thin a, tlukna a lo thlen leh thin a ni. A palinah chuan bawlhhlawhna leh thianghlim lohna a ti a, heng kawng hrang hrang hi sual Bible-in a min hrilh dan a ni ta a ni. Tichuan, sual hian mihring kha a ti chhe ta a, chuan chu a sualina mihring a tih chhiat rah chu ti hian kawng hnihin kan zir leh bawk ta a. Sual man chu thihna a ni, a ti a ni. A rapthlak hle mai tirh u. Suala kan awm reng chuan kan thi dawn a nih chu, boralna a tawpah min thlen dawn a nih chu. Chu thihna mai bakah chuan a pahnihnaah chuan, chhiatna chi hrang hrang a ti ta a ni. Khawvelah hian damlohna, natna, mak, rapthlak tak tak a thleng fo va, Eden huanah Pathian nena mihringte an len dun lai chuan khang ang natna kha kan hre lo a ni. Eng chen nge tih kha chu kan hre lo a, marawh chu Pathian leh mihring inkar sualina a rawn tihbuai tak hnuah chuan thil natna thil tha lo chi hrang hrang khawvelah a rawn thleng zel ta a nih hi. Sual chu eng nge ni a, a hnathawh eng nge ni tih kan zir atang hian kan hmelma a ni tih leh suala awm reng tur kan ni lo tih kan hriat a, kan in enfiah a pawimawh hle a ni. Zirlai parukna tikhan kan han ennawn zo leh ta a, pasarihna kan kal ang a, kan zirlai pasarihna chuan mihring chanchin kan zir a, kan a thupui chu mihring a ni a. Genesis bungkhat chang 26 leh hnih sarih thu te, Psalm 34 chang 13 atanga 16 thu te kha kan innghahna thu a ni a. Kan zirlaina min zirtir dan chuan mihring hi tu nge, eng nge a nih a, eng angin nge Pathianin a siam tih kha kan zir a ni. Pawimawh khawp mai chhinchhiah ang aw. Mihring hi eng angin nge Pathianin a siam tih kha kan zir ta a. Chungah chuan tiang hian kan sawi leh thuak thuak ang. Pakhatnaah chuan Pathianin Mi nunga a siam a ni, a ti a ni. Mihring chu Pathianin ama kut ngeia a din thil chi hnih maw, thil chi hnih, vaivut leh Pathian thlarau, chu chu nunna thaw kan hnara a thawk luh kha a ni ta a. Chumi chuan Pathian hian mi nunga mihringte hi min siam a ni maw. A pahnihnaah chuan mihring hi Pathian anpui a siam a ni, ti a ni. Engtin nge Pathian anpui a siam kan nih Eng laiah khan nge Pathian anna chu mihring hian a lo neih tih kha tiang hianin kawng nga in kan zir leh dawn ta nih chu. Pakhatnaah chuan Pathian anpuia mihring siam a nih dan pakhatnaah chuan ngaihtuah theihna kan nei mihring hian ngaihtuah theihna kan nei vek tirh u. Thil hei hi tui la a tha anga hei hi ti la hei hi chu a tha dawn lo a ti kan ngaihtuah a chutiang khatiang kan hma lam hun kal tur te pawh kan ngaihtuah thin heng zawng zawng hi Pathian anpuia mihring siam kan nih lanna a ni. A pahnihna chuan chhia leh tha hriatna mihringte hian kan nei a ni. Kan nei vek mai tirh aw, hei hi a tha, hei hi a tha lo tihna zawng zawng hi. Tichuan, a pathumnaah chuan duhthlanna zalen kan nei a ni, free will. Hei hi Pathian pawhin min zahsak hle niin a lang a. Hei hi kan nun atan hian tihluihna in Pathian hian min nawr ngai lo viau. Chuvangin duhthlanna zalen taka keimahni nun dan tur duhthlan theihna hi mihring hian kan nei tlat mai a ni. A palina chuan felna, hei hi original righteousness an ti a, Pathian amah a anpui a siam kan nih angin mihring chhungrilah khan a tan tirah chuan sualin a tihbuai hma pawhin felna a awm a, chu chu chhungrilah hian mitin pawh hianin chu felna chu An nei, mihring Pathianin a din te khan an nei a ni. Tichuan, pangana ah chuan thianghlimna a ni leh ta a, hei hi Pathian anpui kan nihna, Pathian anpuia mihringte siam kan nihna kha a ni ta a ni. Tichuan, mihringte Pathianin a siam na chu a point pathumna kha kan sawi leh daih ang a, Pathian ropuina neia siam a ni, a ti ta a ni. Pathian ropuina neia siam a ni maw? A point li lehnaah chuan Pathian pawl thei leh Pathian pawl thei a siam a ni te a ni. Mihringte hi kan tawngtai thin a, Pathian nena len ho pawh, len dun pawh hi nuam kan ti thin a ni ti rawh u. Pathian pawl thei leh Pathian pawl pawl theia mihringte hi siam kan ni. Tichuan a panganaah chuan mi zawng zawng bul thuhmuna siam an ni. Tih hianin kan ni tih kha kan zirlaiin min zirtir bung zirlai pasarihnaah khan kan zir a ni. Mihringte Pathianin min siam chhan hi keimahah hian a hlawhtling em tih hi ngun takin kan inchhut theuh dawn nia. Zirlai pariatnaah kan kal leh anga Kan thupui kha mihring tluk chhiat thu tih kha a ni a, kan Bible chang innghahna hi Genesis bung thum chang khat atanga chang thum thu te, Rom bung thum chang kua atanga chang 18 te leh bung nga chang 12 thu te kha a ni. Sual khawvela a lo luh dan hi Zawlnei Ezekiela leh Isaia ten Min puan chhuah sak a ni. Ezekiela bung 28 chang 12 atanga 15 ah te, Isaia bung 14 chang kua atanga chang 14 ah te khan kan hmu a ni. Chu sual chuan mihring chu min fan chhuak ta a ni. Mihring te chu Pathian ngaihah misual kan lo ni ta nih chu Rom bung thum chang sawm atanga chang 18 inkarah khan kan hmu a. Sual ina mihringte min fan chhuah tak avangin Pathian lakah chuan enge a rah chhuah kan tih chuan mi fel lo, thiam loh chang hrem tur kan lo ni ta. Sual ina min fan chhuah avang chuan chu suala tlukna chuan rah seng tur a keng tel maw? Suala mihringte kan lo tluk tak avang chuan rah seng tur sual man pek tura kha a lo awm ta nih chu. Chungte chu Pali kan zir leh dawn, pali kan zir leh dawn. Sual a kan tluk avanga rah seng tur, sualin min tihbuai avanga, min awp behna avanga rah seng tur pali. Pakhatna chuan thihna an chhe phur leh chatuana boral tur kan ni. Rapthlak hle a ni tiraw sual hnathawh hi. Thihna an chhe phur leh chatuana boral tur kan ni. A pahnihna chuan mihringte chu Pathian rorelna hmaah thiam loh chang kan lo ni ta te ni. Mihringte chu Pathian rorelna hmaah thiam loh chang kan lo ni ta a rapthlak hle mai. A pathumnaah chuan hremna hmabak kan ni ti leh ta a ni. Hremna hmabak kan ni mihringte hi sual avangin a palineah chuan chu hremna kan hmabaka chu hremhmun Chatuan meipui a ni tih kan zir a ni. Mihringte hi sualah kan tlu chhia a, hremna Pathian thinurna rapthlak tak hmabak kan lo ni ta a ni tih kha mihring tluk chhiat thu kha zirlai pariatna in a min zirtir a ni. Tichuanin zirlai pakuana ah kan kal leh nghal mai ang a, zirlai pakuana a kan zir kha chhandamna thu a ni a, chhandamna thu kan zir a, Psalm number Pathumna chang riatah te, Johana bung thum chang 16 atanga chang 18 thu te leh Rom bung nga chang ruk atanga chang sawm thu te kan innghahna a ni a. Chhandamna thu hi kan zirlaibu chuanin Lal Isua lo kal chhan ber leh a zirtirna laimu a ni a ti a ni. Chuvang chuan a pawimawh hle a ni. A nih leh chhandamna chu eng nge ni tih kha Kan la han zawt ta ila, chhandamna chu eng nge ni kan tih chuan thuthlung hluia kan hmuh dan chuan tawng bul lam atanga a awmzia nia lang chu hmun chep hlauhawm leh thil tih theihna atanga hmun ralmuang leh hima dah lak chhuah tihna a ni maw? Hmun ralmuang lo Hmun chep leh hmun ralmuang lo thih theihna atanga hmun hima dah chhuahna, lak chhuahna a kha a ni, a ti a. Thuthlung thar huna a awmzia ah hian, tawng bul lam atanga a awmzia ah hian, hei pawh hi thuthlung hlui hun ang tho khan thil hlauhawm leh thihna atanga chhan chhuahna tiin a sawi leh ta bawk ta a ni. Thil hlauhawm leh thihna atanga chhan chhuahna. Tin, Pathian nena mihring inlaichinna tha tawh lo maw? Pathian leh mihring inlaichinna tha tawh lo kha chumi chu siam that lehna angin chhandamna chu sawi a ni bawk a ni. Chhandamna hi a bul tumtu chu, a initiator chu Pathian a ni. Tichuanin, chhandamna hi engvanga siam ngai nge tih kha lo en leh ta ila, chhandamna hi engvanga siam ngai nge a nih? Pakhatnaah chuan mihring chu suala a tluk chhiat tawh vang a ni, a ti ta a ni. Ni, a hma lamah khan kan zir tawh a, kan ennawnna kan sawi kan sawi ang khan mihring chu sual avangin, Setana bumna avangin sual a tlu chhe tawh a, chuvang chuan chhandam a ngai a, chhanchhuah a ngai ta a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan mihring chu amah a inchhandam theih loh avangin ti leh ta a ni. Pawimawh khawp mai. Thil tih thatin tumah kan inchhandam thei lo. Mi rethei tanpuina a ni emaw, tlawmngaihna vawr tawp ni pawh ni sela, Kan chhandamna atan chung zawng zawng chu a tling zo lo. Mihringte hian mahni inchhandam theihna kan nei hlo a, chuvang chuan chhandamna hi thawhsak kan lo ngai ta. Pathian ina Pathian hnathawh chu kan lo mamawh ta a ni. Awle, tichuanin chhandam ngai mihring tih kha zirlai sawmna kan zir kha a ni a, kan kal leh nghal mai ang a. Rawm bungruk chang 23 te, bung sarih chang sawm atanga chang 13 te kan en theih chuan lo en leh ta ila. Zirlai sawmna chhandam ngai mihring tih a ni. Tichuanin zirlai sawmna hi a hma lama kan zir tawh chu chhandamna chanchin kan zir tawh te nen khan a inzul viau a. Chuvang chuan heti hian han sawi thla leh thuak thuak ta ila. Pakhatnaah chuan Chhandam ngai mihring tia kan zirlai ni a, kan min zirtir pakhatna chuan tlukchhiatna avangin mihring chu chhandam ngai kan ni tih kha min rawn hrilh leh ta a. A pahnihna chuan sual man chu thihna avangin ti leh ta a ni. Sual, mihring kha sual kan ni kan tih tawh kha maw? Pathian lakah chuan thiam loh chang mi fel lo, hrem hma bak kan ni a, hrem phu te kan ni a. Chu sual man chu thihna a ni tlat mai ni. Chuvang chuan mihring chu chhandam ngai kan lo ni ta a ni. Tichuanin a pathumnaah chuan tlukna chuan mihring a tih bawlhhlawh avangin mihringte hi chhandam ngai kan lo ni ta a ni. Suala tlukna chuan thihna a thlen mai ni lo, mihring nunah hian bawlhhlawhna nasa tak a rawn keng ta a ni. Chuvang chuan mihring chu chhandam ngai kan lo ni ta. A pali lehnaah chuanin Mihringte chu mahni inchhandam thei lo kan nih avangin chhandamna hi Pathian siamsak kan ngai ni tih a hma khan kan sawi tawh a, kan sawi nawn tawh lovang. Mihringte hi mahni inchhandam thei lo kan ni, kan fel leh kan that vangin tumah chhandamna chang zo kan awm lo, Pathian ina a siamsak ngai kan ni. Awle, kan en nawn a zirlai tawp ber tur kan thleng a, zirlai sawm pakhatna Chhandamtu Isua Krista tih a ni a, Sunday hmasa kan zir kha a ni a. Chutah chuan kan innghahna kha Tirhkohte thiltih bung li chang 12 thu te, Galatia bung thum chang 13 te leh bung Rom bung thum chang 23 thu te kha a ni a. Tichuanin mihringte chu chhandam ngai kan ni tih kha kan zir zo chiah a ni tirh u. Chhandam ngai mihringte chu Isua Kristan min chhandam a ni tih pawh zirlai sawm pakhatnaah hian kan zir leh chiah a, Sunday hmasa khan kan la hre reng em ka hre lo va, tihian han en nawn leh thuak thuak ta ila. Isua Krista chu engtin nge kan chhandamna a lo nih theih? Isua Krista kha engtin nge Kan chhandamna a lo nih theih tih kha a ni ta a ni. Chhandamtu Isua Krista tih kha kan thupui nih kha. Engtin nge Isua Krista chu kan chhandamna a lo nih theih? Pakhatnaah chuan khawvel sual chu amahah bel a ni. Nang leh keia sualna zawng zawng hi Lal Isua Krista khan bel a ni ta a. Tichuan, a pahnihnaah chuan Mi sualte aiawhin a thi a ni, a ti leh ta a ni. Chung sual zawng zawng, kan sualna i sualna amah a bel a chu kan aiawhin Lal Isua Krista a lo thi a, tichuan Lal Isua Krista chu kan chhandamtu a ni. A pathumnaah chuan kan sual thawina a ni tiin kan zir a, heng hi a pawimawh pathum hi hriat reng tur a ni. Lal Isua Krista hi min chhandamtu a ni a, engtin nge Min chhandam, ka Lal Isua Krista chu kan tan chhandamna a lo ni. Khawvel sual chu amah bel a ni a, mi sualte aiawhin a thi a, pathumna chuan kan sual thawina a ni. Isua Krista chhandamna in min thawhsak hi pali kan zir bawk a, hetiang hian han sawi leh thuak thuak ila. Pakhatna chuan dan an chhe laka ta min chhandam Isua Krista hian. A pahnihna chuan dan rorelna hnuai atangin min chhandam. A pathumna chuan sual thil tih theihna laka tangin min chhandam. A palina chuan Setana thil tih theihna laka tangin min chhandam. Heng hi a pawimawh hle mai. Isua Krista min chhandamna hi Pathian hmangaihna tarlanna a ni tih khan kan zir bawk a nih kha. Pathianin min hmangaih em avangin Isua Krista min pe. Isua Kristan chhandamna hna min thawhsak hi Pathianin min hmangaih zia tarlanna puan chhuahna a lo ni ta a ni. Awle, khang kha vawiin kan ennawn, vawiin atana kan ennawn theih chu ni a, zirlai pangana atanga zirlai sawm pakhatna inkar kha a ni a. Sawi tawh ang khan thuvawn hi a hranpa a awm lo avangin kan tarlang lo mai ang a. Kan zirlai hi a pawimawh em avangin tawngtaina nen tih tak zetin kan la zir zel tur te pawh zir kan tum dawn nia. Pathianin kan zir tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.